Pasaltha Pu Vanhnuaithanga hi Sangkha 13 November ni 16 khan Pu Hranghleikhuma leh Pi Selzingi te fa sawm zinga upa ber pathumna ni turin Hualngoram hmun luah khuaah a lo piang a. Zirna lamah chuan pawl sawm a ni. 1978 khan Pi Thanziri nen Tuingo khuaah inneiin fanu pathum leh fapa pahnih an nei a ni. Pu Vanhnuaithanga hi pa hrisel tak, thatho tak, taima tak leh hawihhawm tak, tawrhfei tak a ni a, Pathian ṭih mi, Kohhran atang tlahrang ngai lo mi a ni bawk. Mi dik leh rinawm a nih avangin a lawina Wesleyan Kohhranah ṭhahnem ngai takin a thih ni February ni 19, 2024 thleng khan a theih tawkin Pathian rawng a bawl a ni. A chanchin leh sul hnu te hi keini a nupui, a tu leh fate hian thamral hlen atan kan phal mawlh lo va, an ram chhuah dan te, a sai kah dan te, sele, Tumpang sial kah dan te chu Lentlang Post YouTube channel ah hian kan rawn upload thar leh a ni e. Kawng engkima video min cover sak tu leh program duanga remchang hre em em a min buaipui tu Pu Si Sailunga leh hun leh Thasenga a chanchin min sawi sak tu ka Pu Thanlunga Tuingo leh ka Patlan Liana hmun luah te chungah thinlung takin kan lawm em em a ni. Ka pan hetia min kalsan hnu hian he interview video hlut zia te kan hre chiang zual a, ka pa Pu Vanhnuaithanga piancham vawi 71na November ni 16 2024 hian amah hriat reng nan he video hi kan rawn pho chhuak a ni. Min lo thlir sak tute zawng zawng chungah lawmthu kan sawi e. Tute atanga pasal tha an nihna an lantir a. Amah Pu Vanhnuaithanga hian a hming thatna tam tak a neih zinga kan theihnghilh hauh loh chu Sailu 70 meuh la in tlangtluan kan lai fate kan zo fate zingah chuan lengtin khuma tih hi chu a phur hrim hrim a ni tih lai te kha ka han sawi ni ta sela hei kan tawlh hla zel a Pathian khawngaihna a zarah a dam a tichuan hei helaia hi lai bang mawi tura a tar mawi. Tumpang selu ah a mawi tih mai piah lamah a ropui a ni han tih loh rual a ni lo va sai lu lu 70 meuh la a savawm sahrang tam tak a kah zingah hei helaia hi amah Pu Vanhnuaithangana ramsial tumpang se chal a kah lu hnih thlawt mai eh tunah hian kan thlir mek a ni a ah pasal tha a ni a hemi an beih dan chanchin hi ama ka ngei atanga sawi tir te pawh kan tum dawn a ni he ramsial hian ah a rawn bei let a. Pu Vanhnuaithanga hi a che muang viau emaw an ti a, mahse a lo che maw a lo che muang lo nasa rang takin ramsial lamah a silai thal a thlah zui leh a, ramsialin a rawn pir tur a hma lama rawn tlan hi lo bawk hman a, a rang an ti vet vet khawp mai. Pasal tha te hi muang angin lang mahse an muan loh zia a ti lang chiang hle a, a chhuanawm khawp mai tih lai te kha kan rawn sawi duh a ni. He selu hi Pu Vanhnuaithanga kah selu a ni e. Lentlang post hi min lo subscribe ve la, like, comment, share in min lo hlut sak ve rawh le. Notification bell kha i on a nih ngat phei chuan kan thu post zawng zawng hi i lo hmu thei nghal zel dawn a ni. Channel thlirtu zawng zawng te chibai kan rawn buk cheu a ni. Tun tumah hian ka chhin unau te nen Sairam chhuaka a kum a kum tel teh meuh a ram vak. Pasal tha kan tianga anmahni hi chuan pasal tha chuan in ti chiah lo va, chungte chu kan rawn kawm dawn a, vawiina kan kawm tur hi a bik takin Hei Pu Lalthanlunga a ni a, eh Pu Than kan piang a, tichuan a bulah hian Pu Pu Tlana eh hmun luah mi tho hmun luah khaw chhuak ve ve an ni a, an ni pahnih hi eh ram vakin ah a kum tel chu inzui lo mahse Pu Tlan Pu Thana te hnung zui hian vawi ang zat nge tum ang zat nge i tel? Vawi khat maw? Nia, chutiang chuan ram vaka sai ramah eh kan sawi tak angin Kachin pasal tha te nena ram vaka lo inzui thin an ni a, chumi chungchang chu tun tumah hian kan rawn sawi dawn a ni. Khawvel hmun hrang hrang atanga kan channel min lo hlut a, min lo thlir sak tu te khan nangmahni ah in lo thlir a kha duh tawk mai lovin midang inthian te pawh lo share chhawng zel turin kan rawn ngen bawk chu a ni. Tichuan a nih leh Pu Than, i pianna hi khawi lai nge? Hmun luah khua ah piang. Hmun luah khua ah i piang a. A nih leh i hming hi ka lo hriat danin Pu Lal Than Lunga tih kha ka lo hriat dan a ni a. I hming i nu leh i pa te leh phuahtu ten an lo phuah an lo sak chhan che kha khawngaih min han hrilh hmasa teh. A ni e. Ka hming hi a tun lai lo hian ka hre khawp a, ka rilru phei chuan Pu Thanlung ang tih hi a chhan hi ka ngaihtuah thin a, ka hre hri lo a. Tunlai hming mi hausa te leh mi hrang hrang te hming an phuah chhan te chu hian hriat nghal thei zel mai hian an hming atang hian a chhan leh avang hi a awm a. Kei erawh hi chu ka pian hmain Hmunluah khuaah Pu Chalchungnunga zawm nei hi a awm a, ka nu pum chhunga ka awm laiin ka nu pa Pu Chalchungnunga chuan Fapa lo piang a hmingah Lalthanlung a inti ang a ti a. Chu chu a chhan pawh an hre chuang lo va, midang tana hming han phuah a han tih dan tur kawng kha a awm tawh chuang lo va. Kha ka kan pu chal ka pu chal chung nungana a lo phuah ang chiah khan min pawm nghet ta a. Pu Thanlunga Pu Thanlunga a ti a, Lalthanlunga a nia. Chu chuanin ka hming rawn chhuah dan chu a ni. A tha hle mai kha ni e, thil hi bengvar thlak zel a. Tichuan a nih leh kan thupuiah khan kan lut nghal deuh dawt mai ang a, ti Sairam chhuakin ih ram kal thin kha a ni a, chumi hmain ram vah hi i lo tui sa ve reng reng em? Ram vah hi ka tui sa ngai lo a, tin kan pian leh murna atangin hun luah khaw chhuak ni mah ila. Kum sawm vel kan nih atanga kawl phaia peng kan nih avang hianin kum sawm mi chuan ram vah a ngai hek lo le. Kawl kan pem hnu hi chuanin ram thil ah hi chuan thangkam leh len te ang vel hi chu ka peih a, ka peih avangin hlawh pawh ka hlawh tling thei a. Tin, han sawi ta zel a chutia bul han tan nat chu Pu Vanhnuaithanga hianin. Ka chhina a thianpa te nen phuaih an phuahin ram pasal an ni a, ram an vak thin a tah chuanin sai hian zawng a sai an kap thin. Chu an sai kah thinnaah chuanin aaa silai a hman chungchangah hian rifle te hetiang sai kahna singkhaih ah an tiang chi an hmang lo a, keimahni Mizo tukli ang te khanin sai an kap thin a. An hmanrua atan hianin silai mu hi a har em em mai a, khitah Kachin ram China ram depa vur tlangah khianin lei atanga to kum tin to chawp zel hetianga a bulah chuan sawhthing ang deuh hlek taka bul nei hi a awm a, chung chu tur a ni awm a, amaherawhchu mihring ei se a tur ringawt ei khan thihna a ni chuang lo a. Amah mihring thisen leh kha ah thil mawng bul sawhthing ang tak kha a indai chuan thi ngei ngei hi a ngai bawk a. Ka kan ei chuan a pawi chuang Ka ei chuan pawi chuang lo an ti. Mahruat zet te an sawi sak vel te pawh hianin an liak mai la kei chu ka liak ngam lo va a thip a thak deuh an ti a. Chutiang chuanin. A ni, amaherawhchu mihring taksa te, sai taksa te, sa taksa te a luh hian thisen nen a dai khanin kha tur khan hna thawk a, tichuanin an thi zel mai thin a. Chu chu he tur chanchin te pawh hi sa ei mi hianin an haw bik a, savawm te sakuh te hian an haw lem lo, sakuh phei chuan a haw lo an ti. Amah hi thing hram leh emaw kual vel ei a nih avang hianin hei sakei te hian a haw leh zawl an ti a. Sai pawh hian sa ei lo nan thisen leh sa ei lo tan pawh kan haw vek na chungin sa ei hian kan haw leh zual a nih hmel a sawi danin. Chung chu hmanrua te hmangin Pu Vana hi a lo hawng a, Pu Vana hi ka nau ka farnu pasal a ni a, amah hi ka chhin ramah a chena a kal pawhin kan in atanga kal chhuak kan in a lo hawng reng a ni a, hmun rawh khuaah hian cheng mang lovin a fate zawng pawh hi Tingo khuaah kan inhawah te anmahni in dan hnuah te te piang an ni a, chutichuanin. Amah hi kan makpa han ti ila a ka fa a ni ve bawk a a pa leh ka pa hi unau an ni a ka pa te upa ber fa a ni a ka pa te upa ber fa a fa leh a ni zawk a chuvangin kan inhnai tunah te pawh hian ka pu mi te awm tak hi a nia vawi khat mah pu pawn min ko lo a pa hi min ko ngat ngat a chutiang chu kan dinhmun a nia chutah lo hawn takah chuanin. Saikah kha sawi ta a ni. Ka tui lo khawp mai a ramvah kha. Chutia ramvah kan han tih chuanin sai awmna tur hei tui ngo vel atang chuanin awksa tlangah sai a awm tih hian sawi kan hria a ni. Nih chuan le awksa tlang lama pasal tha va thian turin kan va zawng a bungrua te nen chuan kan thawk phei a. Kan va kalah chuanin sai pakhat chu ah kan va tawk fuh ta hlauh mai a tah chuan an va kap ta a tichuan tah chuan mi paruk vel kan nei a kan thiante nen chuan hlim takin kan ti a sai chu kan han kah chuanin a ngho ringawt pawh kha buk sawm chuang sawm panga lai kha buk a lo awm ve mai a ni chuanin kan han hralh a chuan kan phur ta em em mai a a sum eng sai ngho man kan hmuh takah chuan. Thil tha berah te ngai ang mai hian kan han ti ta a. Sorkar hian rem ti lova heng kan sai kai hi ram sai rual pui pui a nia. Sorkar sai khawi hi chu kan khawih lo reng reng a, khawih chi pawh a ni lova. Pu nei te an nia, keini hi chutianga ram palai lenga ram hnuaia vak kan nih avang hianin tichuan kan va kal chu sorkar thum velah chuan kan hlawhtling ve ta mai a, kan lo hawng ta a. Kan phur ta em em te nih chuanin awksa tlang pawh kan va thleng lo ania saw lamah awksa tlang atanga hetah mawngzawh inkarah kankaw inkarah pale ne an tih pale khang inkarah ramhnuai ram zau em em pat leh vel a zauah hianin sai tam zia an hria kan va kal leh ta a ni vawihnihna chu tichuan vawihnihna kan va kal leh ta chu. A Pathian zarah thla khat veng vawng chu kan va rei tah pawh chuanin kan va hlawhtling leh a sai pahnih meuh mai kan hlim em em mai a mahse sai a tam viau a kan en hianin a pa hi kan hmu mang lo va pasal tha dang tam tak sai kau ho nen pawh kan intawk a kan inhmukhawm a. Thiante chuan rifle te eng eng emaw sai kana sorkar silai te an keng a mi hian hmusit em em a keini panga paruk kan nih pawn tukuli pahnih kan keng a pakhat hi kan sai kahna atan kan ti a pakhat erawh chu sakhi te sanghal te han kah velna atanah hianin kan keng chauh a. Tichuanin ram a mak khaw mai a rampuia han kal chuan sazuk te hi a rual a rual hian an lo awm a. Kan han kal vel a tikhanin sai kan zui a kan kal ka hnu kan han chhui a tah hian ramsial rual te rap a ropui deuh deuh mai hi an lo ding a min en a an ding thelh thup mai a ka mitthla ah hian kan khaw sial tam lai te kha ka ngaihtuah thin a sial rual ding khawm ang mai ten kan hmu a. Ani chu lai chu kan pawt chawt lawk ang a ih a kum a ni thla chiah hrelo mahla engtik kum vel nge nia? Chumi kan tih tak kum chu sangkhat leh hemi ram vaka ka bei ve kan bei ve tak tak hi chu sangkhat zakua sawmriat leh panga paruk pasarih hemi sorkar sikul naupang kan ram buai seat li lung an ti a ni khang vel hma kha a ni kum thum chhung ka ti khan kan vak a. Sazuk te hi a rual ten an lo awm a amaherawh chu sa hi kan kah na ah hian sai ram kan duh tawh chuan silai hmel pawh hi kan duh vak lo a kan sazawm te khan silai thawm an hriang a an tlan tlang tih kan hlau a amaherawh chu sakhi te hi chu chawhmeh atana kan kap zauh zauh mai. Ni e, a nih khalai kha kan zawt kir leh lawk ang cheng a, chu chu hetia Mizo tena kan hriat theih awk satlang ti mai ang maw? Awk satlang area deuh mai kha niin ka hria, ka hre sual em ka hre lo va, ih tichuan chulai vela in vah chuan tuna kan rawn sawi tak zawk. Ka chhin kan tih ho kha an tel em nge? I mak pa Pu Vana ho chuan an mi? Aaa kho kho vawi khat mai kal kan ni lo va, marawh chu ka chhin pa tel hmain Vana hoin kan vak a ni. Chu chumi tuma chunga tunah chuna i rawn sawi tak i sai kah pawh chu Pu Vana i mak a kah. Vana kah a ni. E, aw nia. Tichuan a kho thum a vawi thumna velah chuan in atanga lah chuan ka chhinpa kha a tel ve leh a vawi thum a chaw a. Aw aw. Chumi tum ka chhinpa tel pawh chuanin pakhat chu kan man ve a. Tin mak deuh mai mihring hi maw kan tam khawp a kung lai ram vak a phuai a phuai hianin an awm a kan intawk suau suau a, pasal tha theuh an ni a. Tichuanin tum khat chuma vana leh ka chhinpa leh kawl pakhat hi kan buk atangin an kal chhuak a buhfai pi hnih theuh an keng a keini pathum buk an lo nghak a chumi tuma an siren kah te chu hmang an thlak khawp a ni mak em em mai ka tih chu sai hetia a hmo lakna tur. A lu an chek thla a hrei tha deuh mai kan keng thin a, kha an lakna ringawtah khan silai mu keini silai mu ni miah lo 15 hi an rawn hawn a ni. An han la a mi hian an lo kap nasa em em a, a thi thei lo kha a lo nia. Aww a tan si kha. Umm hemi sai phei hi chu a lo chhel a ni ang tawrh fei khawp mai mak em em chu vana te mang ang hianin. A sai kha a rui a, a damdawi a kal thei tawh si lo. A damdawi han siam mai tur lah khanin damdawi kan nei tawh mang si lo a sai dahna kha a kal thei tawh si lo a, an mang ang. A miti kap vel a ngan te mu sep hian a mit an va kap a khawm thei lo khanin a awm a. Mahse damdawi hna thawh tak tak chuan a thip tho a. Chuanin ih. Hei a mak khawp a, sai kah dawn a chutiang keini hman rawng a hman dawn chuanin hei thingtlang lam mi chuan an hria ang a, mei hle kan tih thempuan ta inthemtleng a hman thin hi kan la a, hei hi silai kaw awl an mu chhunga te leng tawk khanin ahh kan suih kan thelh mum a kan suih a, kha mi hmawrah khanin. Thir chhertu hnenah thir kan chher a, a hmawrah fei kan vuah tlat a ni. Kha a hmawra fei leh silai mu khami khap hnih kan hman thin ih mei hle kha kha kan vuah nghet tlat a ti hianin mei hle ah khanin saipir khap vel hianin ih vawk kuang ang hian ah kan ti kawr rawng a kan kher kuh a ti khanin khami chhungah khanin tur. Kan damdawi ken a kan dah khat tlat mai a ni. Kha khanin ramsa sapui te pawh chu a dar velah pawh kap dawt mai la, kha fei kha a luh that kha chuanin ih a tur khan hna thawk a, a sahuat lai pawh a ngai lem lo va. Amaherawhchu awm bawr vel te dar pang vela kan kah fuh tum hi chuanin thui an kal ngai lo. A lu a han kah te a lu khi chu a chhuakin khawi thlar ang mai thisen pawh awm ve mang lo khi a inthuah ṭawk mai a. Khang kar a kah pawh chuan vawn hawlh rum mahse la maw tah khanin an rui vak lo. A damdawi kha an kaw chhunga luh ngei ngei a ngai. An kaw chhunga luh ngei ngei thisen kal vel nen khan an intai a ngai. Tum khat pawh a pumah kan kap pawp mai a, a tlan dawh tur kha vana khanin. Kah loh ai chuan te a liam tur kha a mawng tam a kap kha a mawng tam lo deuh a a kap kar deuh a kap phe ti khanin ah man chu kan man tho na a inkhap pawh kha a ek a pumpui vel hmawrah khanin a fei kha a awm phei a a fei hmawr khan a kua hrawh chho ah khanin a thin te a lung vel te kha an khaih tel khan tur tlem te khan a han dai ve a tur tam zawk kha chu a ek vel hian a lo chiah ni mai ang ah. A buaithlak khawp a, chuvangin keini tih danah hi chuan a lu a kah pawh hi kan tum lo. Silai pangngai a kap pawl hi chuan kan thiante ho chuanin hetah a beng kawm ki a beng atanga ah a beng bawr hnung lam hrat a han kah hianin ah inchi hnih vel lek ruh leh khawi thla ang ruh te te a awm khawm a va pelh khan thluak a va fuh thin a, kha kha an tum ngat ngat thin a ni a lu bawr kha. Keini erawh chuan kan mang an chuan lu pawh pawi kan ti vak lo a mahse kan duh dan chuan heng a dar vela fuh taka kah chawp mai hi kan hmanrua nen a lo inmil zawk a chu kan tih dan a ni. A nih leh chu sai tur kan tih ang chu tun angah hian ih kan. hmuh theihin a awm ang em? I ring em? A awm chu ka ring a, mahsela a awmna hria hi Pu Vana ber hi ka chhin ramah han kalin khitah han la thin a nia. Keini ho chuan ngaihna kan hre chuang lo a, ama lak chu a nia. Hengah tak chuan hman hi a tul ang em? Heng lai kan sah awm beih nan hian hmang tai la thei ve tho ang em? Hengah chuanin a tul lem lo. Amaherawh chu an sawi dan chuanin kan sai tur ang chi hi ka chhin lamah chuanin kar kam nan kan tih. Keini helam chuan kar kan kam kan tih hian silai hianin kar kam thin a. Khi lamah chuanin pawhfan hi an hmang a, pawhfan a tia va kap turin. Chutiang chuan sakei hi chuan a haw khawp mai an ti. Sakei chu a kah fuh tawh chuanin tur a tam lo deuh te a nih pawhin a haw thi hrim hrim an ti. An sawi danin maw? Tin, a nih khalaia khanin chung lai chu awk satlang area vel a ni ta mai a, kan hriat thiam thei danin maw? Tichuan a nih leh ram chu aia ram hla zawk ka chhin ram kan tih ang te leh khing tuna Tahan Kalimiu atanga kan kal chho a. Khanti kan ti dawn nge, Maha Miai ram kan ti nge? Khing lai vela in ram vah dan, in ram vah dan hrim hrim hi tum khat ram vah hi eng tluka rei nge in vah thin? Tum khat kan vah hian thla hnih te, thla khat te, ah thla thum thang chang pawh kan nei. Tin kan ram vahna hi tuna ka sawi tak awk satlang leh a vuak vel kha chu awk satlang atangin chhuah lamah kal se sawtah. Pale ne tunah pawh Mandalay motor in a pale meuh an tih saw sawmi bial inkar hetah ni tlak lam atang chuan mungzaw inkar kankaw leh mungzaw inkar khilai khianin ram zau em em chungah chuanin ramsa hi a tam em em a chungah chuan kan va lut ve a tin chumi hmun pawh chu kan kah chu pathum li vel lek sai kan kap a chulai hmunah chuan chutia kan kah chu keini chuanin a ti mai ila kan sawi ta sa sa chu a sa hi kan zawng lo va a sang a sai ngho zawng ka nia vangin nitin hianin sai rual hrang hrang kan hmu a ni. Tin a zawn dan hi kan thiam an ti mai ila thiante a mi kaihhruaina a zara thiante hian an thiam a. Chulai ramah chuanin sai chal a awm tih se a rual karah chu pawh zawn chhuah kan huam. Chutiang chuanin zawn chhuah dan hi sai hnu chhui dan hi a lo mak khawp mai a. Tichuanin kan um leh a, chutia kan sawi lai chuanin chumi hmun atang chuanin a pa kha kan hmu tawh mang lo va, a tuai te ang ho tawi te te ang chu pahnih vel chu kan la hmu nan chu chu. Tih tlak ah kan ngai bik lo va hetah tamul lamah sawnin sai a tam an ti tih kha ka hre leh ta a ni tamu atanga hmar lama kal phei sawtah homeland home inkar chin dun nen ram hrawh ruak zau deuh mai a tiang khan a ni a ni kan va kal a ke kan kal pawh a a zan ve vel nung tiang vel lek thui ang khan ni hei putana pawh hi a tel ve chu lai chuan helai kan kal khanin thang pahnih kha eh rilru hian chan pahnih kan nei a sai nge kan duh sakei kan inthlang ve a ni an kal phei lah chu a kei mi dawi zep deuh mai sakei hnu thar hmuh pawha hmul thi ding uai uai thin kha ka kianga ka thian te lah an hlau lo tlat chuanin kan hlau lo hemi tum pawh hian ka chhin lam paha kan la kawp lo pu vana ho hlir kan nia tichuanin kan va kal a uai kha chu pu van va kap pah an tam lutuk ka a sai reng reng kha kha erawh chu kan chhui kan chhui hmu lo va ih a rual dang nitin kan ven khanin chawhma ven huang kan kal chuan a thu thar kan hma kan va um leh a nikhat kan um chuanin a rual chu kan va hmu pha hrim hrim a an va en khanin eh a pa awm lo zel a tin putlana hi a dam lo deuh ta a ni eh kei kan kan zingah dam lo deuh kan awm ta se mi paruk vel chauh kan zep pasarih vel kan nia dam lo awm chuan en a awm lo e sai kap ila tichuanin sakei thang kan kam dawn nia kan ti ta a ni ka ro hi engmah ka tih theih loh hi an chunga leng ang mai hian kan han ti vel vek keimahni chu. Tichuanin Tamua Pu Vanhnuaithanga Patea chuan vana a nih leh va en mai la tur rual hi sakei hniak hi a tam si a nitin mai a thar kan hmu reng mai a hran hran ni awm tak te mi pawn sakei ruh te sakei phaw te hran tih si chu kan be mai dawn nia ti ta chuanin a sa kan la anga Tamua kan zuar anga kan sung chuang lo ang an tih tak khanin. Sairual khan va kal leh ta a pa khan hmu lo a Pu Vana khanin a patea chu a ni leh kap rawh le tia an paih phei a a sai kha a rai leh nghal a nuam lo te a kap hlum ta chumi thi chu kan kah ve kha mawle a kah hlum a thi nge thi lo tih hriat che lo kha maw a kum te ka kalpun silai kan kap ve lo chuanin an kap ve deuh mai a che tawh lo va e thi a ni hian tia. A sa kha a pawm hauh theih a tawk khan mi paruk vel khan kan han phur a tih chuanin a pang chauh kha a ni kan lak ni kawih leh chi ni hek lo mawle aw sai pang chauh kha aw tichuan kha kha kan hung tha a chuanin sai chu khutah tlang leh lampang ruamah luiah khanin ah. An hriat fai sak sak a, zana sai te sakei te eh sakei te sawi thei lo a, sai kal vel pawhin a min rah loh a duh deuh a, kawm karah kan zu riak ta a, thang kan kam a, mahni lah chu ah sarep nen ni tin mai sai sarep kha thingpui sen nen kan hmeh kan hriat mi pasarih tan khan buhfai kha. Sakei lah chu kan la awk si lo, kan buhfai lakna tur khan ni thum kal lai ka hla si a, buhfai no thum te kan chhung a, mi paruk in kan ei a, sa ringawt mai khan kan ei a tikhan kan thangkam a zan rukna ah chuan sakei chuan a lo rap ta a, sakei chu leh kan awk fuh lo, kan thiam lo deuh pawh a nia kha kha, heti a zu rap chiah a, a awk anga. Hetia a tar chiam ding a lei tlawhna te chu a bel ve hun mai. Thalai pawh kha keipui kha a hniak kan hmu a, a tlatna vel te a lian khawp mai a, kan hotu pa phei chuan aw kan sakei chu a lian tha si a pangngai mang e tia ni chuanin a sakei ber kha khatia kan aw tak si loh chuan kan haw ta Tamuah tichuanin an ti vel a buh a kan rawn hralh kual a. Kan daih kha chu kan chi ve thei tichuanin saisa sawi ngam hek lo le Mizoram phur lah chuan saphur ho lah chuan lawisa te saisa te an tia sesa te an tia keini saisa kha eh sesa zawrin kan zuar ta a kan hrawn ve a tichuanin a thla tel kha kan ral leh a kum te hi kum khatah hianin tha lah kho khat thlavang ah kho khat tiang deuh te hian hun hi min awh rei a. Tichuan chuti hnuah chuanin Tamu lam chu a pa tlem em mai kan tia tin sa saw sawta India ramah nen an tlan lut kual chho zel a khami Tamu ram mi chu kan ti ta lo a sakei pawh chu kan awk lo sai erawh chu pakhat chu kan kap a hlawhchhamah kan inngai a kan tum kan hmuh loh avangin chuti lovah hetah pasal tha dang nen kan inkawmnaah hianin bung ram atanga. Hetah kan hriatthiam dan chuan hmun tha atanga khaw thlir a khampat atang te zo hmun te thlir a ni chhuahna lam chin run inkar tlang tam tak inthuah sawtah Tambudaia zu chhawng thleng inkar ram hi hmel tam tak a awm a hetah hian sai lian deuh mai pakhat a awm a ngho pawh a lian tha sai rual pawh a awm teuh nan khampat te. Hmun tha te zo hmuh a kan ang te sawn nan ka teh nan khauh khauh tih ang vel pasal tha khanin kan kap kan kap tum theih loh a awm a an ti a e kan zawng ang kan ti leh a tah chuan kan kal leh a chungah pawh chuanin thla thum khavangah a ni kan kal hei hi kawlina tarin chuan an tih hemi thla. October thla atang hian kan kal a hetah buhzai thak thlengin ah kan thang a hemi kan tum hi pawhin ram hi a zau lutuk a ah thenkhat thangkam phuaih te kan va hmu a sa te an lo awk a tichuanin hmun hrang hrang kan va kal a mi ram vahna hmun zohmun pasal tha ho in an vah a an kalna piah lam bo an hlauhna thin ramah te kan zu kal kual a. Tah hianin kan thang rei deuh a ramhnuaiah thla tel kan thang avang hianin Buhfai te hi tang thum te kan phur alawm kan ram kal tur hi buhfai phur ringawt pathum ten kan phur a hemi tum phei chu tichuan kan kal na tawk ah kan nia khat atang khan kan vak chhuak leh a helai hian hmun ruak atang hianin zawna te pawh a tel ve a chawi kha a tel bawk a pu vana naute maw kan kal a ram hmunah chuanin. Sarual hi kan hmu deuh reng mai sarual hi kei leh Pu Vana leh ka thianpa hi buk atangin kan vak chhuak buk atang kan vak chhuak pawh buhfai pi thum theuh te kan keng a khami zawh hma lo ka hawn loh tum mai khanin ani bukah khan silai nen khan a lo awm ve mai a. Ani chuanin chuti anih chuan ah buk atanga buhfai Chu chu zat phur a kal chhuak buk lo nghak tu pawh chu pasal tha tak ni ngai tho a nih chu. Dawi zet deuh tan chuan mut mang loh te lo awm ve tho mai. Pu Tlan a nih chu lai vel chu chu hnung zui tur tha tak niin i u te kaihhruaina hnuaiah ti mai tiang i tel ve chu a nia. Enge khalai khan nangma thil han tawn leh nuam i tih nichin kha i dam mang lo a tih vel te kha ka hria a khang khang in vah lai khan. Chutia saisa duh ang tawk maia a pang lehlam chauh kawih leh thei si lo hi han ei vel te chu man hla em a tui em? A tui teh reng mai. Nitin khatiang khan kan ei a, a thau chi taksa that chi tan phei hi chuan an taksa hi a mam a, an thau phah nasa. Keira chu thau chi ka ni lo va. Khatiang em em chuan ka thau ve chuang lo a. Ani chuan Saisa hi thau a kal tih nan a ni dawn a ni maw? Kal teh reng mai. A thau hemi chaw a han chawm mai te hriak dang a ngai miah lo a chawm mai thei. Eh a ni maw? A nih leh Saisa ah hian a khawi i ei chinah i ti mai teh ang aw. I ei chinah khawi lai nge tui tih? A khawi lai sa nge? Saisa hi chu sa dang a ang lo va. Ahh hmeh hanna tel lo hian hang em em mai in a rep tawh chuan mi in an lo sawi thin a nawn kha kan ei a hemi hemi hi a lo tui a ti hi tian a inluh kalh vek a khami han ei kha a sa dang chu ang lo deuh a ni ka lo chik ve danah chuan. Ani chuan ni e a sairam chhuak chuan. Tum khat mawi tel thil eng emaw ka zawhna che ni lo khalaia i tel ve na a danglam i tih leh eng emaw nangma nun tawng thil danglam eng emaw kha min han hrilh tur i nei em? A tiang chi ah hi chuan ram leilung velah hi chuan leh kan ram nena chuan han tehkhin tur pakhat a awm lo a chhingah chuan mau Mau dang hi a tam ber a chuan thing awm chhun lah hi sang deuh deuh mai hi a ni vek a chuan ramsa hi keini ram nen a inang lo va khingah chuan ramsa han tam zia hi tum khat kan sai pahdawk a tel ve tum a kan kah tum khan. A hnu kan han chhui kan vak a nghal rual kan han tawk fo a an tam zia te kha ahh a zawh hian an zo thei lo niin ka hre mai a an tlan chhuak te kha an tlan thawm lah chu khawpui riang mai an ri dur dur mai a khatiang kha ka pathang sei nen kan va tawk fo a e khang kha chu mak ka ti khawp mai keimah khatiang em em a ramsa rual han tam thei kha. Chung te chu heng lam nena kan hriat phak chin a ka han ngaihtuah hian hengah hi chuan awm ngai lo a ni a rampuiah hi chuan thil reng reng hi a lo danglam vek niin ka hre mai a khingah chuan. A nih leh ti hian han sawi ta ila hei buannel neitu kan ti deuh mai chauh a inkhawluah buannel a awm avangin. Buannel kal tura ramngaw khimi kan han pal chho vel khi chu a nep hle tihna a ni maw? He khing nen chuan in ang lo khawp mai. Khing ang khi chuan a awm danah chuan thing vel hi a upa tih a hriat a hetiang a zar a mahse khing phai ramah chuan chutiang a ni ve lo a ramngaw awm dan pawh in ang lo vek a. Ani ani chu zo ngaw leh Thai ngaw a in ang lo i tihna a ni dawn a ni maw? Ang lo hrim hrim. Tichuan nichina nia Pu Thanana a rawn sawi ka beng lut deuh mai chu. Chutiang anga entir nan engtin nge a phul ang te in a awm nge nia ram ngaw vek hi nge nia engtin nge a ram awm dan kha kan zawt lawk teng cheu. A inkalh nuk mai ram ngaw dur pui pui a awm a. A kiangah phul te te hi tlang pangah te tlang chungah te a lo awm ve zel a. A inkalh nuk mai ram pawh kha a ram ro tak tak ang kha a awm bawk a. A ram cheng hnawng te mai ila ngaw dur tha pui pui thing pawh lian pui pui mai. Thinglai thing a ram a inang lo a, Ox tang lam kan kalna ram a pia lama tuna putana sawi ang khan ram ngaw awm dan te hetah tamu piah lama awm dan te lawng thing an tih theih a thing zei ruang an lak in ang ru deuh kar phei chu ah sang deuh an therh thuau mai a a hnuai lamah hianin hnim hi tam deuh awm a awm a hnim pawh awm lo khawp a ram ngaw si. Herh nuam si hi awm bawk a ei ang lo. A lawm awm e, nia khati lai kha kan han peng lawk a, kan subject ah khan ah sai ram chhuak a nih kan hre reng a, tin a nih leh sai tuna kan sawi duh laiah khan ih sai hi zawhna pahnih vawikhatah kan zawt kawp ang cheu nga engtiang mizia nge an neih entir nan. Ah hei savawm te chu min miin ah hnek tai la tlu tawp a rawn tho ve leh mai a min rawn bei mai an ti ta savawm mi zia ni ta se la sai hi engtiang nge nih a hliam te hi chhui ngai a awm nge nih khami in va chhui kawngah khan ah a hlauh awm viau em tih lai leh sai te hi thang a awh ve theih te ania ngem tih lai te kha ih han sawi teh u. Aw hei hi ni e a mihring te kha belh duh zawk ka nei a subject hmasa mai pu tan a sawi a sa chung chang kha sai hi a mak khawp mai hei pasal tha chu inhriang a ram sial te sazuk piang te pawh ni sela kawl ram ni sat vang laia ram hnuaia vawi hnih khat ei chuan kaw tha lo hian awm ngei ngei se sa hring te hi chutiangin a hrisel lo a. Sazuk sa te pawh hi kan ei a, ah thing ringawt te pawh hi kan la khawm a khatia kan chhum a kan ei hian tui kan ti em em na in vawi hnih kan ei chuan kan pawh tha lo deuh zel vek se sa pawh thei tawp a kan ei chuanin ah kaw tha lo te san ten a awm zel a sai sa hi a mak khawp mai a chawlhkar tel tel pawhin a rep nen a sa nen pawh ring mai ila. Kaw tha lo a awm lo a, hmai te a eng lam lam deuh lawm lawm kan tia put an sawi ang khanin vitamin hi taksa a tha in taksa na ngei nih ka ring asin. Eee a nih chu a bengvar thlak hle mai maw sa dang ang lo tak. Chuan tuna kan sawi takah khanin ih Puana te hi hetia kan ram ah zawhna khat in ti ila. Kei pawhthah deuh mai a nia. Saithang Puvan leh Kawin an kam dan chanchin te pawh kan sawi reng a, Sai awh an tum mak deuh mai a ni ve a. Tin chu lo tuna Pu Sian a zawh chungchanga an kal velnaah khanin ih sawi hmaih palh ka nei ti mai ang kan tih chuan a mak ve deuh pakhat chu zan kha chu. Kan vah vel leh kan ram vahna kan zir hianin sakei thawm hi hriat loh zan hi kan nei kan hriat zan hi aw tam ang kan hriat loh zan te ka ti thin a kan hriat loh zan hi a tam zawk ang tlang atang ran a puk khum chang chang te a awm a mi rawn hel mi rawn hel chang te a awm a pu vana nen ka thianpa nen kan pathum chauh a vawi khat a ah helaiah datui chauh an tih vel a kan va vah lai phei chuanin. Chawhmeh kan nei tawh si lo va ah ti mai ila buk nghak lah chu sarep an nei si lo va ah anmahni an lo inbawh ah ti chawp ve a keini pawh sakhi te kan kap a tum khat phei chu hei sa han kap teh u ah chu sanghal an tam hi ka ti ka chhinpa te nen vang nen kan pathum kan nia tih chuanin aw ka chhinpa hnenah chuan a lian chu kap suh aw a te sumli vel kha kap la ka ti a. Duhthlang thei ang mai hian ka han tawng ve khang lang a, amah chu a hmun a nia a ram a nia vangin a tih mual te pawh kan hri ta dawt mai a, Pu Vanlian mian la ba a tia kan tan phei a ni a rualpui mai phah. Ngaw thelh karah khan lian pui pui mai te a tian deuh te rual pui pui khan an tlan tak suau suau mai a, kan va kal phei che leh vawi khat a kal khan sanghal pahnih kha lo kal thei ta a ni. An an ding thin an tu thin an kal a an kal leh thei lo a awmna hmun kha a fai a, alu hmun siam tur ang mai a a ngaw thelh mual deuh hnim awm lohna kha nawr phut dup mai kha nia vangin ani pahnih kha chuanin a kap hlum a. A kal thei lo kha le kan han vaw hlum a, a keizawh tha te kan han sat sat a tikhan an kal thei lo a, sanghal te reuhin a vun a kan han lip a, a buaithlak kan ti a, tichuan zanah phei chuanin sakei kha vanah khanin palu sakei tih tam em em takin chu a rawn kal leh mai ang a, kei chu ka lungngai sak a bawk a thim pawh kan hup phawrh deuh khawp mai a, anni pahnih lah chu engmah an hlau sawn lo, ka chhinpa lah chu meilum chinah a sir deuh khi. Kan ka mu mai nge a ti a mu a, kei leh Pu Vana hi sa chu kan rem vek a kan siam kan siam a, sanghal sa te pawh hi a vun tui teh reng a ramhnuaiah chuanin kan thiante pathum chu aw chawhmeh ni lo in awm awm se keini lah chu lak sen awm kan ni se kan kan lip sawk sawk a tia a ti hrai kan la khawm a kan rem deuh a tin kan kal mai a zan chu min rawn hel min rawn hel ta mai Vana lah chuan ka pa lung lo suh aw a rawn hlei deuh a hei thingthuk hian tin kan vawn thlang a an hlau thei khawp mai ka chhim ramah pawh min hel min hel thin a kan kap duh chuang lo zan a kah chu rem mang lo nen kan kap kawr mai mai te a hlauh awm a nei lungthu leh thingthu nung hian kan vawm a hlau thei viau a ni a tia. Kan hmel chu a rawn lang em lo a kan kiang hian a kal a kal mai a tichuanin zan reh hma chuan zan lai hnu lamah chuan a kal tawh bik lo a tichuanin kan tawk a tichuanin chung rama kan han kal chuan kan han thawng a kan han kal leh te chuanin buhfai kan nei tawh lo kan tia sakhi vak a bul kan ti sakhi an vak a pazo hmun lamah sakhi san han zuar a buhfai an rawn phur hawng a. Buhfai kha tang hi vel kan nei chuan kan thlai hi muang em em a tang hi chu helam tawng chu chin ni vel a nih chu a ram chu ei zawh tur kha a hlawh chham a hawn hi kan tum lo a amaherawh chu Pathian in rem a tih loh a ni mai ang Pathian in min pek chi hi a awm ve a ni tih mai tur hian sairual hi chu hmuh loh kan nei lo kan hmu teuh a ni tin deuh tho kan hmu a mahsela tih tlak kan duh zawng tak kha a lo awm thin lo a. Tichuan kan awm a tichuan tamu rama sawng a phawng bin leh mawl a inkar vel a sawng sin dun pang chho vel kan kalna chu kan haw ta a tichuan he lamah kan kal leh ta a tichuanin kan han kal velnaah hianin kan rilru heng lam ram hi a awm tawh lo deuh a kan en tam tawh e kan tia. Chumi lah tui chhawng vela sai ngho lian deuh mai awm tih kan zawn chu kan hmu lo kha mi tum chuan amah chu kan kap lo a a dang erawh chu kan kap tho a tichuanin ani a hnuah chuan khami kan zawn lai tak kha hetah a ram a lo insawn a ni awm a pasal tha sawi danin a hnu leh chuan min an hmu a min an kap tih pawh kan hria a a ngho ringawt pawh kha buk sawmli awmin an sawi a. Kan zawn nasa tel nen thla thum kan va zawng a nia kan zawn tak kan va hmu lo a tichuanin heng ka mu piah lam te heng bung sawng lam leh zohmun thlang lampang te leh saw lam kan zo tawh a kan hre lovang khanin mahamiang lamah khian vana te hi tum hnih an lo kal tawh a tichu kal leh mai u khawlai kha ram a zau a tam ber a tia mahamiang chu ka liu atanga. Heta kan rawn kal theihna hmuh zawk awm a ka dum ah kan thlen inkar ram ngaw zawng zawng khi khitah khawmalin khitah phawngbin thleng khianin ka chhin ram nena inzawmin ngaw hlim mai khi a zau tuk a khi khi ram zau tuk tak mai a nia tah kan lut kha ta a chungah te pawh chuanin hnih kan kal a chungah te pawh chuanin. Kan hlawhtling ve zel a hlawhtling chu ti hian vana hianin hetia a sawi danin kei chuanin ka hmu kim lo ama ho a kan kahna heng vel bawrah hi chuanin sai paruk vel a kah hi chu kan tel ve a ka chhin lamah khanin an han kap tam ve a ni tin chutah a bakah heng lam lamah hamiang vel a kal lah hi a buaithlak si tiin kan palian lamah khanin a tam lutuk tak tih hria khanin. Ehh ka u nen an zu kal ta ka zui thei tawh lo a kum chan ve vel an zu rei chutah pawh chuanin An zu kalna ang ngeiin khawlai ram khu a lo tam em em a, ramsai rual hrang hrang amaherawhchu keini hmun vela henga ramsai hi chuan mihring hian hlau nasa a kan ram hi. Khu lama a tam zawlna hmun an zu luh chuanin mihring hrim an hriat a man tuma um mai sai tam tak an lo awm a ni. Fimkhur hi a ngai khawp mai a. Anmahni an hmunpui tak takah chuanin an lo huai khawp mai. Anni pawh vanah te pawh duangin an zu ti su su ngam lo a. A a kah tur hi chuanin khulai ram khu an sawi danin keini ram anga ram ngaw a tam lo va. Ram leh mau ram a lo nih avangin va kal a va veh pawh a belh chhan tur thing tam lo hian an lut an fimkhur a an lut ngam bik lo va. A thangkam zawng khanin ṭan an la ta a ni. Sai thangkam te hi ka ngaihtuah thin a, keini sazu thang vah vai thang vel vak thangkam lo tan a, sai thang han kam te chu a mak awm ve hi ka ti a. Ani a nghawng awh tih lam khan an lo ti lo a, khi lam ramthim ho hi an lo fel khawp mai, an lo thiam zawk. An ram a nia vangin a tih dan an lo thiam a, ka u leh ka u than chung nung leh vana pawh chuan thlaruk lai mai chu thangin an zu bei ve a. Chungah te pawh chuanin ahh zu awh te nei ti mai ang kah an nei bawk a a remchang chu ah thang an kamna atang pawh khanin an zu man te nei ve a an thang kam dan hi a mak khawp mai kan hriat ngai loh deuh a nia hetia sai thing chung sang atanga a hnuai sai kawng kal kal ngunna kawngah khanin hrei. An chherah ih thing tum lian deuh mai hi ti hianin sai hnung zang hetia zu tlak tur hianin sai a hnung zang ti a hnung zang ruh leh ruh inkara ah an ti awl a hreiha pahnih kha hrei pahnih kha fei pahnih kha an vuah a tichuanin thinglung thinglung lian deuh maiin hetah a thangkam kha a tawn per a tia zu tlak a a hnung zanga bur chut tur hianin. Thang an kam thin a, an thang kam hi an sawi dan chuan heta a tawn per tur hi sang deuh an tih loh chuan i sai lo te deuh hian a tawn per ve thei a, sai pui na ran pawh a tawn per lo, sai a lian deuh chin a puitling chin hnena an tawn phak tur khanin an kam a, a thang si per an tawn tur kha an siam a ni, amah khawpa ah. Sai hi a hnung zang ti mar tha laiah hmun hnih vela hrei tiat tiat a a zu chhun chawk a a ti a chhun chah chuanin an lo kal thei lo an thi mai bawk si lo khang kha kah hlum leh chu a ngai tho a a ti khanin thang an kam a an thang kam pawh chuan an zu awk a ni chu chu an zu awk hi Chu lamah pawh a hralhna a tha a, an ziah awm khawp mai. Hetia vak vela thang kan kam leh sai an beih chhung hi kei ka tel ve hi chu kum thum chhung vel sangkhat zakua 85, 86, 87 chho vel a nia. Tin, ka u leh ani hi chu chuta ka tel tawh loh hnuin kan pawleh lamah U Rengliana te missionary hnathawk zu bel bulin an zu cheng a. Uar deuh tak chu kum khat an thang tih mai tur ang hianin thlaruk eh ah thlaruk thla sarih an zu thang a nia an kal atang phei chuan chutiang chuan an zu bei a bei nasa tak an ni chutia an kal velna pawh heng an hnathawh leh thil tihna te pawh hianin ka rin aiin van hi a lo huaisen muang chang tak a ang emaw ti lai hian a hun takah a rang khawp mai a tin hei vang te pawh hi awsa tlangah khan Purim buai nen ka zui peih. Ka dam chak vak lo nen ka zui peih tawh lo va, mi pahnih chauhin an va kal a, a tun tum chu balloon i peih lo lam ah kan va kal tho ang a hei tun chu sial kan va kap teh ang va kap teh ang hi ti mai ringawt a tia sai kah tum pawn a ni kal lo va, an va kal a an va kap mai tak a sechal lian em em mai tuna hmun luh a a inah an tan ni khi lian tak a ni. Hemi kah tuma purin buai a thianpa hi mak a ti. U vang chu a mak khawp mai a muan chang teh reuh leh min rawn um thut mai sialin hliam deuh hlek kha a ni bawk a. A rawn rap tep alawm ram hnih thum vel a inhnaih ang a lo kap phah a kei chu ka tlan hman a. A rawn thleng lo a rawn zuang pawk a silai in a lo sem a si char kha a ding ve chawt a a kap fu si a tlu ta nghal a ti chuvangin silai in a tia he. A kap hetia a thi ni mawni a ni kap tak te hi sechal in a rawn zuang te pawh kha a be rek thei ang hian a sawi a pui buai a phei chuanin tichuanin se zawng a kal kha chu le se sa kha a khuh sen loh khanin mi pahnih khan an rep teh reng a ti khan an phar nasa khawp mai a an tum chu an va hlawh thei a se kah tum a ni a chutiangin kan ram riak kha chu piah rama kan va kal pawn zan khat chu kan mua kan titi dal dal a chiau pho te ah hianin kawr kha kawr lian vak lo hlam sawm vel a zau kawr kha a ni a tichuanin ihh kawrah khanin kan bu chiah mai chiau pho te ah khanin kawr pang atana ri ta hruap hruap mai a tichuanin ah chu ka palu savawm a ni chu kap mai teng a tia kap la ni lo kan mu kha tho a tikhanin kekawr tawi te hian ha kawr tawnzau te ha khanin a rawn kal zel a hetiang ang hnai te hianin ram thum ni vel lakah hian tui a rawn dai phei a rawn theuh phei ta ram leh tui a awm hunah khan a kap ta a ri lawk mai a i fuang em teh fuh e zawi te khanin a kal phei leh a let a a piah ko ah khan an lawn kal ta thla ta zel a chu tawh chu tukah thi mai ang a ti a tichuan a naktukah chuanin kan venah savawm sum sarih meuh mai kha a lo ngur run mai a a mit lah chu a a lian tha khawp a kan hlawhtling khawp a tin kan sai khami kan kalna kan sai te kan va awm lah kan kah reng reng kha maw hetia kan han kap hi vawi khat tlan chu an tlan zawk a tan khanin damdawiin hna rawn thawh khanin an kal thei lo an ke hi an khup a tawm thei lo a ti mar tlat mai an ruih chinah chuanin tah chuanin an ek kan cheh zul mai an ek ah khan pangang te awm thluah mai tawh tih ka hria kha chuanin kan insa seng a amah mut mut lah lo muhlum rawh se kan tia kan let a tikhanin sai rual dang lo kal pawh a min tih buai loh turin kawm kar deuh tlang kawm deuh te rem lo deuh ah te hian kan riak mai a kan ngaih hian tha khawp a a tichuanin a naktuk lamah an va kal a damdawi a rui tawh hi chuan lui kawr hi lo pan ve a ni an khaw chhung kha a sa a khatah khan a lo tlu hlum zel a chung chu kan va sawi sa thin mai a chuanin mak ve deuh chu chuta mu chunga thu chunga kan mutna kar savawm kap hlum te pawh kha danglam ve deuh a nia kan thianpa in a vawi khat a sanghal pahnih an kap thu tawp mai te kha a kan va tawk ve chung te chu chutiang te te in. Ni e chuan ni khalai kha nichina i sawi a ka beng lut deuh mai chu nia Pu Vanhnuaithanga chu kha i tel tumin sai kha paruk vel kap. Pin nangmah in i hri ta. Mahni lawk khan ama ka ngei atanga ka hriat chu Pu Vansai hi engzat chiah nge i kah le tih a ka zawh tum pawh kha a hretu tho in nia mi chhanna kha 70 ka kap pe kha a ti a. A lo inthup rei hle in ka hria a, kan ram in a zir loh avanga sadang kah anga puan zar chi vak a nih loh vang te pawh a ni turah han ngai ta ila. Tin, amah Pu Vana hi ni e, mi nun zawi, ih mi nun tluang, mi nun ngil chapo lo deuh mai a nia. Helai te kha ih comment na angin tih ka han sawi zau duh a a pa Hrangkhuma ah dungthula pasal tha huaisen a hunah chuan muang viau tura ngaih rang deuh mai a ni maw a nih leh umm sai hi ih nangma sawi ami ka hriat le entir nan a hliam kan va chhui a min rawn beih let leh hian. Mihring awmna hi a rawn rap deuh chat chat zel tih kha nangma sawi ami ka hriat aw. Aw ni e, tum ni hi a um hi ka tawk vek ang mak khawp mai. Kan kah hliam lo mi kah hliam in ka hria pakhat phei chu kan kal dial dial a tikhanin a rawn um ta thut mai a la kan tan chhet dial a tikhanin kan awmna chiah kha a rawn rap a mi um let tawh lo a let ve leh mai amah kha. Lo awm ila chuanin min rap ngei ngei ang, min man ngei ngei ang tur hianin a nih hi ka ti. Tum khat lo pawh chutiang bawkin ah min rawn um leh thut mai a, kan tlan kawi kual a tikhanin kan peng a, kan awmkhawmna panga vel kan awmkhawmna hmun kha a rawn thleng thut mai a. Kan darh vek a ti khanin engmah kha min ti min dawh lo ang a a dan a nih ka ring sa hawi nih tum hniam em min um tawh nia. Aw a mak hle tak mai maw? Tin a nih leh Sai nun chan Sai mizia pakhat ka thian ten an sawi ka hriat i tawng em ka hre chiah lo na a ih kan sul hnu kan buk thlam vel te hi min rawn rawn hmu ta se Sai hi a thin a rim khawp a. Kan thlam te kan bung bel te chen hian a sual sam thin e an ti hei hi a dik ang em? Hei hi keini chu kan buk ah hian a kal lo amaherawh chu hetah ah pia atama kan kal lai khanin kan thiante ho hi buk nen a awm dup dup thin a nia pasal tha hetia an a van chhuah lai hianin buk nghak tawk awm thin a nia. Keini chu hetah hian kan fimkhur thin a, sai lo kal la rem lo, min tla sawp emaw rem lo deuh ah hian buk kan leh hun kan khawl thin a, sai rama kal chuan kan thiante chu a ni lo, rem rem ah hian tui kam ah hian an riak vel kual a tum tum khat pawh an sai um hliam khanin an kah hliam khan um an um an um a anmahni buk ramah khan a kal ta. Puk awm kha um dar a ti khanin an situi te an buhfai te kha a pawt darh vek an buk te a ti chhia a, a tlan leh mai a, tiang kha hmun khatah an awm a, hetah a chak leh pawh ang teng ho ve tho ang an falam unau ho an bukah a lut a chu pawh an buk a thiat vek a tih chu ka hre chiang ve a. Nia hei hi ih Nangmahni ka ni lo midang ka atanga ka hriat a nia. Entir nan buk ah silai ngei ngei te pawh hi hmu ta se a thina rim hi hian silai te hi a sual sam vek em ti thin a. Heng te pawh hi thil hi a dik eh tura ngai ta ila. Pu Vana nena a saka hi ama tawngka ngei a sai 17 a kah tih ah hianin keia ka tel ve na hi chuan paruk a kap a tichuanin ka tel loh hian Mahamian ramah khuanin ram zau pawh hian tum hnih an zu kal a chutah pawh an zu hlawh tling a tum hnihin hetah Kampalel ramah hianin ka sawi tawh ang khan thla sarih lai mai an zu beihna ah pawh khan an hlawh tling a. Tin ka chhin ramah hian tum hnih a hran pawn a kal bawk a, chung chu ka tel ve lo a, paruk kana khan ka tel tih kha fiah deuhin ka hriat chian ka mit a ka hmuh ve ngei ka sawi a nia. Awle hei tun tumah kan sawi tak angin ka chhin pasal tha te nen Pu Vanhnuaithanga te nen Sairam chhuak chanchin ngaihnawm tak mai kan ngaithla a, a lawmawm khawp mai a, lehpek atana ah sihhuai leh lasi te ah eng emaw te ka chhin lam ho thil tawn te pawh ni se remchang kan sawi leh remchangah kan sawi leh tur a ngai ta ila. Ei tun tumah hetiang hian eh Sairam chhuak chanchin sai beih dan ngaihnawm tak mai a silai ina mite an kah hlum theih loh sai tur hmanga sai an beih dan te Sairama satam zia te kan ngaithla a hetiang hawi hetiang ang saina hun kawmna hun Pu Thana leh Pu Tlana te kan nei thei hi kan lawm e.